kum nga kalta khan Jonas Taylor chu an tui nuai longa tang ho chu harsa takin chan chu atuma tuilu thiam bek ani baka tui chu athiam ma tui ta an om te hian mi thamun ani thinin tui an tlak dan te chu azir mai thina tui nuai longa tang ho chu chan chuak thei vekin Jonas sian sangalian tak tak po olsam te in athat vele mai thin ani ole video hi like in min lo share sak le la channel hi khong ani lo subscribe ve don nia social media link hi description lama ka da boke like comment share lama in zoom lo sham ang u kun pa ngai a chuan china mi hrang ho le sap in fol de chuan tui pui chunga thil lu om chu an zonga tui nuai long lian lu tuk lo chuan lu tin hydrogen chu an zong kuala chutia thamuang le be se nei tak hun an man lai chuan an long chu thil chak tak hian ron su in an tal boina salom viau maya an long chu chelui luin a chuang te po chu an buaya an be se lo ngapui chu an ron bein an leng chu athim nga la lau taka an om lai chuan eng nei le in an mani vil tu mek le doctor zang te chuan an harsat na to chu an lo hria a celesti chuan hliam tuarin chanpui tu an mamo viau maya an ho tu te chu in beron halin kunga kalta a tui nuai sipai te lo chan chuak to tu Jonas Taylor chu pun an tuma mi then kha chuan do dal ma se Jonas chu thaberdona an hriata wang chuan chan chuak turin an pun ta ani an Jonas chu an beer lo introvin an na ber tui chum lu po aban san to a zu in le mei cheve te plan vel chu na bera nei ve in ngai zong po angai sak to lova long chia te chu siam ve thinin zu a he em awang chuan nam ni leng ati in an ko thina doctor zang le mek chuan ran bu in an har sana to chu an thrila tui pui monga an nau te chuan har sana an to thu le chan chuak tura an du thu chu an thrila Jonas chuan lo nar zet ma se tran pui ngai te chu a chin san thei lova mek te chu pui tumin an che chuak ta ani Jonas te chuan mek te mun pui chu thlengin mei che pakhat su in chuan tang ho chu chan chu alo tuma tui chung long te nen chuan thok chuakin thei top chu atuma Jonas chuan mei che no pang su in fanu mei yang chu komin inu chu him takin aron let le mayang ngai that lo na nei du su ti in a nema no thloi su in chu ngai sak ve le in e khovela hian no thloi te bak mangai tlak an om lo anga angai ani ber mai su in chuan har sana tok mek te long chu mu in trampui dan kong chu adapa chutia thamuang taka om lai chuan tui chung sakol chuan a long ron tuam lupin arab view maya Jonas sero chuan in naute beitu hi sa kaniyang kum nga liam ta khan kalo mel hriat to mitam tak nun na la to tu sak ngei kha ani ang ti in hrila Jonas po chu che chuak ve nga lin tang ho chu an chan zela amal te la chuak kin ta sia chu a chuak ve man lova anu puitan le kha nu che in tui pui sakol sak chu an ron beya ta sia chu an nun na chanin Jonas chuan ta sia ti lo chu a chan chuak vek ani mek thiam pa chuan Jonas a chu ngai dam delin karin lo che awang khan poi ka te khop mai om lo la chuan tuma damin an chuk lowang engtin nge ma kan lak zelang ti in a rona Jonas chuan sak khoi sar chu tha dan kong ngai tua don ta ani Jonas chuan mek te hne na sak hi kan thatani lo chuan har sana in na tok zelang tui chunga engma in ti thei lowang chu wang chuan kan tha angai ti in a hrila mei yang kha da thalang omna bula chuan lo dingin sak chuan a ron bei thuta ni ma sela sak lian chu a aya lian zok blue whale chuan ron se in an boi ve khop mai Jonas chuan sak chu bei tranin a omna chin an hriat theina a taksa tracking device pakhat chu a kap luta sak chuan ron bei ma se sak bei thiam biak ani wang chuan a him thei zela suin po khan sak chu tha tum ve in bom pakhata chuan a lo ngaka sak chu ron kalin anin beya sak chu tul manga ka pina ma poni khosha lovin oma Jonas chuan ron chanin sak pakhat chu an that thei ta ani Jonas chuan su in chu boipui ngalin a chan chuak theia sak po chu thatin a thiam pa chuan thla alak puya an thiam pa chu ti derin tuya atla a Jonas chuan he sak hi kan boina ani ka ring lo min ti boi tu sak kha chu hei ai hian a ha alian zok ti in
suin chu a hrila chutia an buai lai chu an tuipui sahuai hrol zet chuan an sak man chu ron hapin an lawng pawh a dar veka jet chu midang an him nan sak chu ko pengin anun na a hlana Dr. Zhang pon hliam turin tanpui tu chu an kova mun him lam chu long lenga panin helicopterin sak po chu an zonga kap thin ma se kap na zo lovin Dr. Zhang chu ana zuala a hliam anat ema wang chu an boral ve in an buai ve khop mai Jonas te chuan sak beidan tur chu ngai tu hovin sipai thachakna man nan tuma sak rol zet chu beiron thin ma se that thei mai bek lovin blue whale chu an thata sipai ho chuan en dikin whale ruam chu sak hovin an eya an thiam pakhat chu tuya tlain sak chu an ron se a Jonas te chuan sak an that vat lawani chuan chiat na lian zok an la tok thei ti an hria a thei top chu in sak chu tha an tum len ton ani tuipuya chuan nula tlangwal ten nuam an tola sak kol chuan on bei tumin blue whale thom Jonas te chuan an chu a sak chuan on panin su in nen chuan an in beya harsa taka in bein su in chuan a kapa ni masela ka fu thei lovin Jonas chuan hunrem changa siam sak zela hunrem changa siam nu pon ka fu thei lovin an chetalai cover tu te helicopter chu a che suala longa chuang te chu zuang thavekin meyang po atel ve a Jonas chuan sak chu beile in a long mangin a pumatai thler veka ami chun del sakin sak chu a chun dum ta ani